Tunah hian KTP General Conference Ngopa a neih mekah thir sakawr a then zawl atanga inkhalh thleng Pu Hra Pu Tha a awm a, hei kan zawt chhin dawn a ni. Nila Pu Tha then zawl atang khan zing dar engzat vel a ngei chhuah? Ni 28 zing dar sarih velah then zawl atangin ka chhuak a, chuan seling hi dar thum velah thleng phei a thianpa Samplang khua ka lo nghak a, chuan zan dar kua vel bawrah keifang kan thleng chho a ni. Chuan keifangah chuan in riak? Aw keifangah kan riak dar sawm vel ah kan mu a, tuk a tuk ni 29 ah Ngopa pawn kan chhuak leh. Aw chuan Ngopa kha zi tlai dar engzat vel a ngei thlen? Kawngah hian kan muang chang a, kan hmanhmawh vak lo a, tin ah kawng te a lo nuam vak lo nen kawng khu nen kan hmanhmawh thei lo a, muang changin kan kal a, dar thum velah Ngopa kan thleng. A nia kawng la kai tluang em? Tluang tih lo, Pathian nih min veng a, ah vawikhat chu ka chain hi chingchhip bulah chat a kan siam a, a bak chu kawng kawng lakah harsa kan nei tuk lo. Aw, ni le engtin nge an koh che chuan i hming pung te chuan nupui fanau te nei tawh em tih ang chi te la i kum zat kha. A lal tha zual ang a nia, then hian tha te min tia, then hian tha pui te min tia, a min koh dan dan hi nia thian te chuan nupui fanau neiin then zawlah sawn kan awm a, tin kumin hi kan over kum te an chho ve a, hriat reng tur hnutchhiah turin cycle hi kan kal ve a ni. Nila kum dang i lo tum tawh hrim hrim em? Aw, Kolasib ah khan ka tum tawh a, Bial Zaipawl kan enkawl lai khan nih vangin a Bial Zaipawl kan zai a hranpa kal kha rem ta chiah lo a, ka khan min thulh ta, hei hranpa in Pathian remruat a tura kan kal leh thei a, ka lawm khawp mai. Ni le, hemi tan hian exer han lak bik emaw han inbuatsaih chhit ang kha i nei em? A hranpa tak chuan nei lem lo a, amaherawhchu ei leh in te tlei chu tlemin kan han sum deuh a, tin Ah exer tih chu pangngai a han la a hal tur lo a han la chho ve reng a ni vang hian ah nge hei buat hre hran pawh duh lo. A nih leh ni hnih vel kha in tlan a ni ta a ti chuan ah i raw lem. Raw lem lo e ti ve thei mai. I inkhawm thei maw? A khawm thei aw. Ni leh maw i hemi hma hian In lo tlan fo tawh in ka ring a, ah i tlan thui ber, ni khata i tlan thui ber hi KM engzat vel nge? Thenzawl tangin hmun tha tawi puk ah kan kal a, kha kha kan record danin KM 130 vel ni ka hria, ni kha kan tlan thui ber ta. Chu chu riak miah lo, chawl miah lo khan tina tawh. Strava kan record a, Strava ah chuan KM 130 vel ni ka hria, hriat chhuah loh chuan, en let loh chuan. A nih leh hemi cycling hrim hrim hi engtik vel atang nge i tih tan? Lockdown chho vel bawt rang khan i hripui len khan mihring kan awm awl deuh tuk a, eng emaw han tih danglam ve leh han hmachhawp nia han tih danglam kan duh khawp mai a, keimah kha ka thau chho khawp mai kei sawmkua te ka ni chho a, tichuan hrisel lam kha dik loh deuh hlek vangin hman tangkai hman tangkai kan tum a lockdown kha kan tang khawp mai a, kei 67 kan tla thla thei a, tichuan ta rang khan ka khalh chho ve char char a ni. A nih leh hemi zawh hian Thil dang han tih tum ang chi te i nei em? Chumi chu tih ka chak deuh ang che aw. Hi chuan ni khata kem zahnih tlan hi kan tum a, hei chu ka inbuatsaih chho mek a ni. I theih ngei i ring em? A, Pathian zar theih ngei ka ring an dam that zel chuan. Ale, theih ngei tur pawn duhsakna kan hlan a che aw. Ka lawm e.